Khengbettu kut bawr chu tih chhiar chhunzawmna bung thumna atangin Tichuan, ka han muhil tan chiah tihah chuan Antonia kulh bing insang atanga tawtawrawt ri chuan mi ṭhawng tho chilh leh ta mai a. Chhang lo thei ka ni si lo va. Ka han thaw a, hmanhmawh taka ka han phet vel lai chuan Moria tlang chung boruat boruak reh riai mai khawk rum rum chuan Levia thlah te ho tawtawrawt tangka rua a siam chu an han ham ri ve leh ta ruai ruai mai a. Temple tual zawlah chuan beram note chu an be awl awl a, Bawmrang chhunga thu ro te pawh chu an hram hlat hlat hlawm bawk a. Heng te hi puithiam ho ten an Jehova thisena tui hal thawi nana an la tulh an la talh tur te an ni a. Temple atanga an halral thil hlanna mei khu chhah pui mai a han kian fihlim hnu chuan Olivet tlanga thing te chu tukin Tukin anga hring mawi hian ka la hmu ngai lo va, Lalhuana sava hram te pawh chu zing hlimawm taka an hram anga mawi chu a ni tih ka lo hre ngai hek lo. Mahse, aw, vawiin ni hian ka tan tih tur eng tak nge mi lo chhek khawl sak chu ka lo hre hauh lo a lo ni. Rufus-a chuan kan hnathawhna inah chuan min lo nghak reng tawh a. Licinius-a'n min mamawh hle a nia, vawiin hian kawngka pawh hawn a ni dawn miah lo a nia, tiin min lo hrilh a. Hetianga kulh bing chhunga sipai mawl mai ho te Praetorium lama tirh an nih bakah kan hnawh kan hnathawhna hmun bik atanga misual thattute zawng zawng mi an han khawm chhuah vek tawh hi chuan awmze tha lo awmze tha lo tak hun rimtui lo zet maiin min hmuak tih hi a hriat sa reng mai a ni. Ka thawhpui tur te pawh uluk takin ka thlang ta a, Ka thian tur te chu kan sipai pawl pumpuiah pawh thlang dawn se an ni tluk a sek leh bum ro hi an hmu chuang lovang tih tur hi an ni reng a. Tichuan, Licinius-a'n min hruai hlawm a, a la zing hle mai a. Zan lama Praetorium vengtu pawh an inthlak hlim hlawl a la ni a. Mahse, kulh bing vengtute pawh chu keini mistiri pawl ho kan thlen pawh chuan an lo intlar fel thap tawh mai a. Brabas-a chuan an zinga pakhat chu, Eng thil nge thleng ta le? tiin an zawt a. Ani chuan, Ka hre lo. Kha Galili mi ni a pa chungchang lampang kha a ni awm e. Temple vengtute khan zanlaiah khan Anna hnenah an hruai a, an chhalin an vaw hrep a, vawiin hian a thi ang an ti mai a. Kei lah chuan, An tihhlum hma poh leh kan thatlang hma a ni mai ka lo ti then a. Ka hriat leh dang chu a zuitu Pakhat, Petera an tih kha chuan che chham meuhin a phate an ti asin tiin a lo chhang a. Chu mite pela kan kal zel lai chuan mi engemaw zat hian mi rawn pel a. Rafasa chuan a ngun hnam fawng chu a lo chul hauh hauh hi ka hmu a, Hebrai uicho hovin a thisen chak a an rak vel ri chu ngaithla teh u a ti bul bul a. Kan ngawi ta thap a, min peltute chu tute nge an nih tumah in min hrilh kan ngai lo, an hmelah a lang sa vek mai a. Verasa chuan Che heu khai, en teh u, saw laia sihal mitmeng pa kaia fa saw in hmu em? Puithiam ho hian tun ang zing hma lutukah Pilata chu mi thihna thu rel fel turin an pan a ni tih in hria em? Nazarene pa nunna chungchangah chuan tumah ka thakpui loh hmel a ni, a han ti a. Sipai lam ho tih tur pual Praetorium ven him a nih laiin keini mistiri ho tih tur chu mi tang lo ven leh buaipui kha a ni thung a. Licinius-a'n a chanchin min hrilh chuan he Isua chung thu chu mak ka ti em em mai a, ka nupui Susan-in a chanchin min lo hrilh tawh te ka ngaihtuah phei chuan ka hlauhthawnpui hle mai a. Tual pawn ta zawkah chuan dingin kan lo nghak a, thawk leh khatah mipui au chu a let tam takin a lo sosang ta phut mai a, an sarak hi a ni ta deuh mai a. Rafasa chuan amah saw en teh a ti a, kan en a, ka hmu ta ngei mai a. Temple vengtu sipai rual te chuan mipui rak nuaih nuaih te chu an rawn tawn tlang lui a, mipui so au bual bual zingah chuan mipa a var a inthuam zam lo hmel pu taka ngawi reng mai hi a awm a, Misual ho chu sihal ang maiin an chiavin an au vel a. Vengtu pawlte chuan chung mipui ngawk khung mai chu kal pel turin nasa takin an bei a. Ani lah chu a vela thil thleng reng reng chu hmu lo leh hre lo ang mawpin hmel danglap leh hahdam hmel takin lu put ngil ngatin an zingah chuan a ding a. Rafasan, Tumah indawi zep ti a han ko chi chu a ni lo, a lo tih kha a lo ti dik hle in ka hre ta a. A tawpah chuan kan bul an thleng ta a, a kut te chu phuar a ni a, a kawng chu hrui hrualin an hreng a, chutiang chuan rawm sipai te kutah hlan a ni ta a. Kei chuan ka va ban a, a hrenna hrui chu ka han chelh a, a hmel chu ngun zet mai hian ka han en a, a chanchin chu ka hre tam tawh fu na a, ral khat hla deuhah tih loh chuan ka la hmu ngai bik lo va, A chak lovin a chauh hmel bawk a, Engtin nge hetiang mi ve mai hian mi tam tak thinlung a lo hneh theih ni le? tia ka ngaihtuah lai chuan a mit a rawn meng fiah a, mi han en a, chutah chuan ka hrethiam ta a. A hruihrual chu Quintus-a kutah ka hlan a, mitangpa hnungah chuan ka kal ta a. Engvang nge chutia ka tih phei zawng ka hre chiah lo, a mitmeng chu ka hlau pawh ni fahmiang. Chau tak leh ding ding tak sia a kal te chu ka hmu chiang hle mai. A thawmhnaw pawn zawk chu a ṭet nasa in thisen te pawh a kai hnuang mai a, a san zawng pawh chu mipa vantlang aiin a sang deuh a, A pian pawh a inkhai thli nain a inphut tawk bawk a, an sawi danin kum 33 mi a ni an tih chu awih har ka ti deuh a ni. Ka han ding chawl deuh a, a lu a han hui her deuh a, a hmel tak chu ka hmu leh ta. Judai rama mihring hmel ka hmuh tawh reng reng zingah a ni tluka ngo hi ka la hmu lo va, a hmelah chuan lungngaihna leh natna a inziak a, a chalah chuan thisen hi a luang a, misual kut Kut za in a lo benna ni ngei tur hi a ni a, a cho leh hah avanga thi tep ang mai hi a ni a, he khawvel thil kalphung zawng zawng te hi hmu vek a, pawi a ti em avanga a nunna hlan hial duh ni awmin a lang bawk. A mitmeng te chu tuman an sawi fiah thiamin a rinawm lo va, a chal dang lep hnuaiah chuan arsi ang maiin an eng si a, A mit chu a han len a, ka mit nen a han intawn fuh leh chuan ka thinlung ruak tak mai chu rawn chhem alh ni hian ka hria a, thin ur a han meng rum ve pawh a ni lova, lungngai leh tih tak hmel mitmeng a ni zawk. A mak ka tih leh em em chu, chu a lungngaihna chu ama tan ni lovin keima tan nia a lanna chu a ni. Chu bakah mi a han en chuan a hma a va ṭhing ṭhit a, midangte laka ka thil zep tlat chu va puan mai hi ka chak em em mai a ni. Licinius-a'n mitangpa chu Gabatha hmuna hruai tur hruai tura mi han hrilh phei chuan mumang man mek lai atanga tho hlawt ang mai ka ni ta, ka ding ta reng mai a. Mi han tir nawn leh a, chutah chuan ka chak loh zia ka hre chhuak a, ka zak hle mai a. Thin ur zetin mitangpa hrehna hrui chu ka la thut a, kawngkapui lamah chuan ka kalpui ta vat a. Kulh bing chunga inphenna lungrem sang hlei kar atang chuan nizungin mitangpa lu chu a rawn chhun a, rangkachak ang maiin a sam chu a rawn chhun tle sut mai a. Pilata chu a lal kawr fual ropui deuh maia inthuamin an thubuai sawina hmuna sai ngho a siam rorelna lal thutthlengah chuan a lo thu a. Mitangpa chu amah hmachhawnin a ding a, a ding lamah kei ka ding a, a vei lamah Prabhas-a a ding bawk a, Thian dangte chu kan hnungah an intlar hlawm a, Pilata chu a ding a, mite tingawi tura a kut a phar zawh chuan Kaiafa leh puithiamte ho awmkhawmna lam chu a hawi a, He mi chung thuah hian hekna eng thu nge in nei a, tun ang huna ka hmaah in rawn hruai tak hial ni? tiin a han zawt a. Kaiafa chuan, He mi hi misual ni lo sela i hnenah kan rawn hruai hauh lovang, tiin a hmui pan hlawng mai chuan a lo chhang a. Pilata hi ka hmu zing ve hle tawh a, puithiam lal chungah hian a thin a rim a ni tih pawh ka hmu thiam mai a. Pilata chuan, Hruai ula, nangmahni dan angin a chungah rel ta che u, a ti a. Tah chuan Kaiafa chuan Anna chu a va be ru a, Chu mi hnuah ring deuhin kan danin mi tihhlum a thi kan danin mi tihhlum a thiang lo tih i hria alawm Pilat a han ti a. Tichuan rorelna thu tih thukna hmunah chuan kan kal ta a, Pilata leh mitang leh Prabhas-a leh kei kan ni a, Pilata leh mitang chu pen engemaw zatin an va kal hma deuh a, ka hriatfiah theih chiah loh hian thu tlem an va sawi a, mahse roreltu chuan engemaw taka zawt a ni tih chu ka ring mai a, Prabhas-a chu ka han en a, a hmel chu ni dangah pawh arena ah vawi sang tam tak ka lo hmuh tawh thin ang mai khan mihring leh sakawlh insual lai thlir a, thisen an inchhuah tam a ngem tih vel te ngaihtuahna eng chen tak inbei ang maw tih te tui lo ang reng tui lo ang reng zeta thlirtu hmel hi a pu a. Kan hma a mi pahnih ding hrang te lam chu ka va hawi leh chuan ngaihtuahna mak tak mai hian ka rilru a rawn luah ta phut mai a. Chu ka thil ngaihtuah mak tak maiah chuan chu puan ropui tak sin tupa chu lung intang zawk niin kawr var ṭet hnuang mai hatu, a chala thisen te pawh chhuak chu roreltu zawk ni angin ka hria a. Engtizia a he ngaihtuahna mak tak mai hi ka rilru a lo awm mai nge ni pawh ka hre lo. Nazarene pa lah chu a kut a phuarin a ding a, aw zawi leh hahdam takin a tawng a ni mai si a. Mahse, Pilata hawi herah chuan dil chhut nasa tliah ni mai lo thil eng emaw tak awm niin a lang a, hlau ni mai lovin zah tak chunga ngaihsanna nei ni awm hian a lang zawk a. Mitang chu a han tawng a, a sawi erawh chu ka hre lo va, zawite hian a tawng a, Pilata chu a han en a, chutia ka en lai tak chuan Pilata chu a dang ta sawp sawp a. Lehlam a hawi a, a heh a pet a. Mi hekpa chuan che miah lovin mit la lo lekin a en si a. Tichuan Pilata chu a lehhawi a, a koki a san a, a nui ta vak a, Thutak, enge ni thutak chu? a ti a, a nui leh vak a. Mahse a nuih vak dan chu awmze nei lo leh a aw te pawh chu nuih zahawm ni lo fahran tial deuh ruai leh thil kawrawng ri ang mai hi niin ka hria a. Chutiang aw rawl chu a ka atanga ri ka la hre ngai hauh lo va, A tawng pah chuan mitang pa chu a en ngam hauh lo tih ka hmu reng bawk a. Pilata chuan, Lo kal rawh, a ti a, kan hnen lam rawn panin tual lungrem lamah chuan an chhuak ta a. Prabhasa chuan, I heu khai, i lo hmu em? Pilata khan kha pa kha a hlau a nih kha le. Heng sihal ho te hi a bum fai thak thei ang tih thu tanin eng pawh chawi ka huam e, a ti a. Anni pahnih chu kan zui chhuak ta a. Chu thurel felna pindan atanga kan chhuah lai chuan mipui tam tak mai aw ang mai hian an thum chur chur mai a, mipui pawh chu a hmaa mite let li ngawt an lo ni tawh a, khawpui pawh chu a buai chhe vek ang tih ka hlau hle mai a. Pilata chuan kutin a han zap leh a, mahse mipui thawm pawh chu a reh thei mai lo va, khawimaw laiah thawm ri a lo so chhuak leh hlut thin a, ṭek a tla a, khawpui a ri zui dur dur thin ang mai hi a ni. An ngawihṭhiap hma loh chuan Pilata chuan engmah a sawi lo va. Pilata chuan, He mi chungah hian thiam lohna engmah ka hmu lo ve, a han ti ta a. A tirah chuan ri engmah a awm lo va, thei rehin a reh thap mai a. Chutah le, tui lian lo thawk thut ang maiin mipui an thawm Mipui au thawm chu a lo ri ta phut mai a, Ti boral rawh, tiin a then an au a, a thenin a thisen min pe tur a ni, tiin an au bawk a. Kaiafa bula puithiam ding ve pakhat chuan a thin ur tuar lovin, Kraws-ah kheng bet rawh, he mi hian Judai leh Galili rama a lo chhuahna lam atangin a rawn chawk buai a ni, a ti ta chiam mai a. Tah chuan Pilata chu a hawi vat a, chu puithiam lam chu a en a, Galili atanga lo kal a ni maw? a ti a. Puithiam chuan, Ni e, Galili mi a ni alawm, a ti a. Pilata chuan, Chuti chu Heroda thuneihna hnuai ami a nih chu. Heroda hnenah hruai ula, mi rawn tibuai tawh suh u, a ti ta a. Engmah sawi zui leh tawh lovin hmanhmawh takin rorelna pindan lamah chuan a luhsan ta vat a. Mi kalpelh pah chuan a kut khur dar dar hi ka hmu thei a. Ka Lalpa Pilatan mitang chu Heroda hnena hruai tur thu a pek ve leh chuan Licinius-a chuan vengtu tam tawk nena kalpui turin keimah bawk chu mi tir leh ta a. Chutia tih tur eng emaw han neih chu ka lawm zawk daih reng a. Chung sihal ho an ei tur inchuh ni awm taka rak vak vak ho thlir a din reng ai chuan mihring ho an che lawh bawrh bawrh ho te kara kalna tur kawng han vei kuak vel te chu ka chak zawk mah reng a ni. Chutiang mipui bit tak mai kara kalna tur han sut tlang chu thil awl ai lo tak pawh a ni reng a, mahse kan tum tlatna avangin kan ti thei mai a. Mi rawn nek lui ṭalh te pawh ka fei hmawr zum tawng tawk tawk te chu an na fe mai bawk a, ka sir ding lama Rafasa chu kan melh phei chuan a thahnem ngaihdan a lo duai bik hauh lo tih ka va hmu a, mipui chuan mitangpa chu rawn khawih theih ngei tumin an rawn zim hnaiin au thawm leh an chhe tinreng nen an rawn bei tak nain an tumna chu a thlawn ve hle a ni. Rafasa chuan i hna elo tiin a kalna tur a tawn tlang hnu chuan min han zawt a, kei chuan na lo ve tiin ka nui a. Mipui tam tak chuan mi nuihsawh leh an che lawh chungin mi an zui huai huai mai a, mahse kan feihawl phak chin chu an rawn thleng ngam em lo va. Chutia inbeihna chu a han tawp chuan kei chuan ka ui deuh Ka ui deuh zawmah a, ka han chet chiamna khan ka rilru a chhawk zawk mah a. Rafasa chuan, Kha, i intina a nih kha, an ti leh chu an tih leh chuan ka mita thisen lo luang lut chu ka hre ta a, ka lu pawh a lo rit deuh lukin ka hre bawk a. Keimah zawk chuan, Hei hi engtih, hei hi engtin nge a thlen? tiin ka zawt a, ani chu a nui ta vak a. Rafasa chuan, Hebrai ui chopa khan serthlum pum tiat zet lung hi a rawn vawm a, midang hnungah a awm daih si a, chuti ni suh se ka va man tur hi a nia, ti rawh Sipia. I kal zel ang, Lal in lamah heng aia nasa zawk pawh i hre thin tawh alawm, a ti a. Tichuan, Herod Antipas-a inah chuan kan kal ta a. Ka lu a hliam ka buaipui tak avang leh ka chal atanga thisen lo luang chu ka mitah te a luan luh tak avangin he hmunah hian eng thil te nge thleng ka hre zui ta vak lo va. Ka han hriat leh tak chu mitang chu an rawn hruai chhuah leh chuan a chau hle mai tih ka hria a. Heroda hnen atang chuan zahngaihna dawn tur a awm thlawt lo niin ka hria a, ka lo tisual palh hle a nih loh chuan. Amah ngei leh a indo mite chuan an chek sawlin chil te an chhak khum a, tielin lal puan sen duk te an sin tir a, a beka hliam pawh kha a lo thi tha lehin ka hmu a. Kan lo chhukna ah pawh ka ban pharin lo chelh lo phei ila step ah khan a a tlu thla ngei dawn a ni a. Lal in pawnah chuan mipui pungkhawm awm nulh mai te chuan mi an lo nghak a, a then te chu kan lo kir leh thu Praetorium lamah hrilh tur te in an tlan liam bawk a. Rafasa chuan a fei chu a vuan nghet sauh sauh va, a han thing nghing a, a nui vak vak a. Khaile aw, thianpa, Sipia, tun tum chu a hma ai khan in che nasa hlak Inchen a sak hlak teh ang aw a han ti a, kei chuan kan ngaihtuah a, he zawlnei pa zui thin tute kha khawnge an awm zawh tak vek ang le? An phatsan ta vek mai chu a ni hauh lo vang a tih te ka ngaihtuah a, keini chu kan kalna ngai kawngpui a haw lovin kawng peng te zawk lam kan thlang ta a, kawngpui lamah chuan mipui pungkawm te khan pungkhawm te khan mi an lo chang ang a, kan buai ang tih kan hlau a ni. Kan kal pah chuan kan hmaah hmeichhia leh pa ho thenkhat Praetorium lama kal tum te chu mipui zinga a sual bik zual inthurual te chuan an lo dang kir zel a, an kal tlang an kal tlang thei hauh lo tih pawh ka hmu a. Chung hlawhchham ho zinga ka hmuh pakhat chuan ka nuih a ti za kher mai. Pa tawi deuh mai hi Ethiopia mi palian tak Kei ang tiat dawn lai ko kiah hian a rawn a rawn chua a rawn chhuang a, mipui chu rawn tawn tlang an tum a ni. A sal palian tak chuan mipui chu a tawn vel lai chuan a chunga chuang pate a chuan a tiang ken chuan a bul hnai vel a mite chu a lo hawl kiang vel ve bawk a. Prabhas-a chuan Lian Lianan Tete-a a phur an ti a, an thawh tha kher mai. Hetiang tluka hmuhnawm hi khawi arena-ah nge in hmuh tawh ngai? An hnunga saw Bartimaia a lo kal e, a hnungah sawn i kal ve nghal ang u. Hma lam pan ang an ti tuar a, kan tlan phei ta zawt a. Mipui phu nuai nuai chu kan tlan pel ta thuai a, kan fei hmawr zum kha an hlava min kian duak zel si a. Keini lah in kan han dim dawi lo ve nasa mai si a, anni Bartimaia leh Ethiopia sal chunga chuang pa Bartimaian Zakaia a ni e a tih pa pawh kha kan hrulah chuan an kal tlang ve ta hlauh va. Mahse hmeichhia ho zawng zawng leh an zinga mipa thenkhat te chu mipui innek vel chuan min then hrang ta a. Praetorium chu kan va thleng ta a, Rafasa nen chuan rorelna hmunah chuan kan va lut a, ka hliam ka enkawl a tul tak avang khan mi tangpa enkawl hna kha a kutah a awm ta a ni a. Pilata hnenah Heroda thuchah kha a hrilh tur a ni si a. Ka lalpa Pilata chuan a hmaah chuan thurel ziakna lehkha chu dahin nur fe hian a lo chhiar a. Kan va lan ve leh chuan kan lam rawn hawi pahin a thil chhiar lai chu a sirah a hnawl a. Thinrim zet hian kha pa chu in rawn hruai kir leh ta mai a, Heroda chuan enge a lo sawi a han ti a. Rafasa chuan a thuchah hun chu a pe a, eng thil dang nge awm chu ka hre hauh lo va, Heroda thu ziak a chhiar hnu chuan ka lam a rawn hawi a, Hei hi Lady Claudia va pe rawh a tih pah chuan lehkha chu a la a, a char a, min pe a. Rafasa erawh chu la awm rih rawh, thil dang zawh che ka duh a ni, tiin thu a pe a. Kei chu lal inpui lamah chuan ka ka kal ta vat a, Claudia Procula ka lalpa Pilata nupui chuan ama mikhual lawmna pindan bikah chuan mi lo dawngsawng a. A hmel chu a lo dang em em mai a, mi ti phu zawk nghe nghe a, a incheina lunghlu te erawh chu chhun lai ang maiin an tle mawi a. I dam lo a ni maw ka pi? ka ti a. Ani chuan nui chungin, Ni lo ve, Sipia, ka na lo ve. Mahse mumang tha lo deuh maiin min ti buai a, ka awm hle hle thei lo a ni. Muthilh leh pawh ka ngam lo. Ka mumang kha ka mang leh ang tih ka hlau tlat mai a, a lo ti a. A kut chuan khaw eng inhliah tum ang maiin a mit te chu a hup a, a mittui tla te pawh a thup zo lo va. A hma lamah khan ka Lalpa Pilata nunah pawh ka nunna nena hlauhthawn awmna dinhmun inang rengah ka lo chhanchhuah tawh thu ka sawi tawh kha. Kha mi a chinah kha chuan he bawrhsap inchhungah hian ngaihsan ka hlawh ve em em a. Claudia Procula pawh hian inti hrang thiam tak chung siin mi a duhsak em em fo reng a ni. Pilata tih lo, mipa dang reng reng chuan kei ngei pawh hian a mittui tla em chu kan hmuh pawh ka ring ngai lo. Ani ang meuh chu ti taka manganna dinhmuna a awm ka hmuh chu ka rilru a ti na hle a. Engmah pawh ka sawi thei lova, a hmel tak ka hmuh theih loh nan lehlam a hawi a hawi daih na a. A taksa khur ngut ngut chu ka hmu tho va, ka lam a rawn hawi leh thuai a, Min ngaihtuah suh, ka mang ang tak zet a ni, i lalpa hnenah chuan kir leh mai rawh, a ti a. Ka fei chu ka chawi kang a, kawngka lam ka pan lai chuan Sipia a rawn ti leh a, ama aw pawh a ang lo va. Hlauh em em nei ang mai hi a ni a, kan hawi let leh a, ka han en a, mitmeng phawk em em in a awm a a kut nghat chungin a lo ding a, a awm sep dawr dawr a, a thaw hlawp hlawp chu ka va hmu a, hla tak hla taka tlan a hah em em ang mai hi a ni. Lo kal hnai teh, he Nazareth pa Isua chanchin hi zawh belh che ka duh em mai, thil thleng zawng zawng chu min hrilh vek teh, a ti a. He mi hming a lam phei hi chuan a tawng dim em em a, ka hre thei lo lek lek a, ka hriat ang chin chin chu ka hrilh vek a, chanchin tha lo tak hlir chu a ni leh nghal a. Ka hrilh chhung zawng chuan inchhungah chuan a vei a vei a, a changin a kut a hum ruh a, a changin a mit a hup thul a, chuti taka hlauhna leh chapona ina a thinlung a tih mang an zia chu hmuh hrehawm tak a ni. Engtin nge awm zela i rin? tiin min zawt a. Kei chuan, Thih a ni mai, ka ti a. A vei vel chu a ding chawt a, a kut chuan a mit a hup leh a, Aw, ni, thihna, thihna ka hmu tawh reng a ni lawm ni? Thisen, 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 ka pasal Pontia Pilata kutah mi thianghlim thisen a kai dawn, aw, ka duh tak Pontia, Pontia ka duh tak, I thil tih hi i hre lo a ni, tiin hlo avangin a meng bial vak vak a. He Isua hi tu dang a ni lo, a, ka hre si lo, tiin a tap a. Chau em emin thutthleng dupah chuan a zutlu hnawk a, a bul hnaia tui awm chu ka bun a, in turin ka in turin ka han pe a, mahse a in miah lo va, a tho leh thut a, a piah lama tuikhur siam lam chu a pan a, a chungah chuan rose sen duk par mawi bawr mawi tak te a par a, Tuikhuah atanga tui lo chik chhuak chuan chungte chu a phuh sung sung a, ruah sur ang maiin an a lo ding sung a lo dir sung sung mai a. A tuikhur a tuitlingah chuan rangka chak leh lunghlu te a chei mawi. A kut chu a hnimin a sil a sil mai a, a kut te chu ngun em em hian a en reng mai a. Tah chuan nui a han tum a, mahse a nui ri chu lungngai tat Lungngai tap inhnip hlawp hlawp ai mahin a hriat a hreawm zawk. Sipia, hei hi ka ngen ngawih ngawih a che. Chhanhim rawh aw, i Lalpa chu he pa chunga thihna thu tawp chu. Rel tir suh ang che. Bawrhsap hi thih hlauhawm tak lakah i chhanhim tawh a, tunah a aia nasa zawk a hlauhawm lakah hian chhanhim leh ang che aw. Hei hi i tih chuan kei Claudia Procula hian ka zahin ka ngaisang kumkhua ang che. Tiin min ngen ta chiam mai a. Tichuan, Silver Nova uain sen duk tui tak mai a han thli a, in tur in turin min pe a. Ka inzawh chuan, Hmanhmawh rawh le, Sipia, tunah pawh a tlai tawh hial ka hlau hle a ni. Tin, hetia ka mittui tla hi ka dam chhung chuan tu hnenah mah sawi suh ang che, tiin min ngen nghal a. Chutia a sawi zawh chuan bang lam a hawi a, a tap ta zawih zawih a. Kei pawh chu mang ang leh rilru buai deuh chung chuan ka mit sulh mai a, chutah chuan hmeichhe mittui ai mahin mipa thisen ka hmu chiang zawk a ni. Hmeichhe naran mai bak niin ka hria a, hmeichhia mai ni a ka hriat ai mah khan a ropui ka ti nghe nghe a. Mipui tam tak kara kal tlang chu a la har khawp mai. Mahse Praetorium hmun ka luh dawn tep chuan vengtu tam tawkina an ven mitang dang ka han hmu a, Ka han en lai chuan nasa deuh mai hian a au vak mai a, sipai te chu a bei chiam mai bawk a. Kiasan a tianga an vuak chuan tlemin a ngawi deuh a, thim atanga lo chhuak hlim khaw eng ngam lo ang mai hian a kutin a hmai a hliah a, nakinah chuan a kut chu a han la thla a, mipui chu hlau hmel tak maiin a han hmachhawn a. A hmel ka han hmuh theih tak nak chuan suam hmang Baraba a lo ni reng tih ka hre ta a, sipai ho zinga a lar em ang bawkin kei pawhin ka hre chiang ve khawp mai. Dan inpuk chhung atangin an rawn hruai chhuak a ni tih ka hriat chuan mak pawh ka ti lova, thi tura ruat daih tawh an la dah khawtlai mai mai a ni tih ka hre sa bawk a. Tichuan, ka en reng lai chuan Nazareth Isua chu an rawn hruai chhuak a, he tualthattu bulah hian an rawn hruai a, a rawn ding a, a ngawi reng mai a. Judai ram pumpuiah tun ang em em hian sualna thuk leh thim tawp khaw ka thiam loh chang leh thiam channa thianghlim ber hi an la hnaih ngaiin a rinawm loh hial a ni. He mite pahnih ka han en hian chutiang ngaihtuahna chuan min rawn tuam a. Ka Lalpa Pilata chuan mite ngawih nana kutin a han zap a, eng emaw chen hnu chuan mite chu an han reh deuh hlek che thei chauh a, a hnu deuh fe ah an ngawi ta thuap a. An thawm a lo ri leh hluai a, khawpui ri reh ruai ruai angin a han reh leh a. An ngawih kim thap hma loh chuan Pilata chuan engmah a sawi duh lo va. Heng mi pahnihte zinga tu zawk hi nge ka chhuahsak ang che u? a ti tap phawng mai a. Chutia ka en reng takah chuan Baraba khan a awmna atanga hruai chhuah a nih chhan a hrethiam niin ka ring. A chhan chu a vengtute lak atangin a lo tal chhuak a, a phuarna hruite a paih vel a, mipui lama a kut pahnih pharin amah chhuah tura dil turin a ngen vel a. Judate chuan hetiang ruai ropui hunah hian mi tang an chhuah thin si a. Tualzawlah chuan ramsa hlin aw ang maiin a ding a, mipui lam hawi chuan a ban te a vai fua fua mai a, a au vak vak bawk a, a chil phuan te a kam sirah chuan a var puah mai a. Pakhat zawk erawh chu chet pawh a che chang ve lo va, thukam khat pawh sawi lovin ngawi rengin a ding a, engkim erawh chu a hmu vek a. Tichuan, khawngaihna hmel nun nem leh zaidam hmel tak hian misualpa chu a han en a, ka rin loh takin chu rukrupa pawh chu a au vel te a tawp ta a. A kawr fual phawk phawhraw pui mai chu a hlim chhing a, a kam sir chil phuan buah te chu a hru fai a, thil tih mak eng emaw tak thleng ta ni awm takin a hmel te chu a danglam ta daih mai a. Mi zawng zawng rin loh leh mak tiin a kianga ding pa khawngaihna mitmeng lakah chuan zak takin a hmai a hup ta a, inngaihtlawm takin a lu a kun a, tap deuha inhnit hlawp hlawpin a kun a, Nazarene pa puan hmawr chu a zu fawp ta a. Vengtu pawh chu mak tiin chet pawh a che chang bik lo va, Nazarene pa chuan a kut phuar chung chuan a va ban chhuak a, Baraba lu chungah chuan a nghat a, a hmuite chu a phun a, mahse tumahin chu a ke bula lung intang pa hnenah chuan eng thu nge a sawi an hre lo. Chutih lai chuan puithiam ho awm lo phei sela chuan rorelna chu a tawp fihlimin Nazarene pa chu zalenin a chhuak mai tur. Mahse Kaiafa chu a rawn tawng chhuak hmasa ber a, thin ur ha seh ruh teuh chung hian, Ka Lalpa Pilat, nangmah ngeiin duhthlang turin min ti a, chuvangin kan tan he Baraba hi min chhuahsak rawh, a rawn ti ta a. A la reh deuh thuap a, chutah ka hnung atangin tu emaw a rawn au chhuak a, Isua, Isua, Nazareth Isua kha chhuah rawh, mitdel te mit ti mengtu, kei ngei pawh hi tun hma chuan puithiam te leh nangni ho ngei pawhin mitdel Bartimaia min tih thin kha hmuh theihna min pe asin a rawn ti a. Chutia a rawn tawng hma chuan hmana mitdel thin pa kha ka hnungah a lo ding reng tih ka hre lo va. Mi pakhat a rawn au chhuak ve leh a, Mi zawng zawngin lo ngaithla teh u, he Isua hi ka lo mikhual tawhin ka inah chhang te pawh a phel a, amah hi in chhuah phawt chuan ka neih zawng zawng ka pe ang che u, a rawn ti a. Lehhawia kan ennak chuan Zakaia kha a lo ni a, Ethiopian pa Kokiah chuan a lo la chuang vau mai a, tah chuan hmuhsitna leh auhnawmnahna chu a lo sosang leh ta a, Heng hriatpuitute avanga thinur em emin Kaiafa chu a tho va, chung mite chu ngawih tir turin a phut a. Pilate chuan mi tang lam kawkin aw dam thlap hian, He Nazarene pa hi engvangin nge in huat? In chipui, in thisen zawmpui ngei a ni lawm ni? a ti a. Tah chuan Kaiafa chuan a hma aia ring zawk daih maiin, Ti boral rawh, an ti vak mai a. Chu chu Jerusalem mipui duk dak lo ho chuan an lo zawm a, pa pakhat khabe hmul tuak tawh hian tangka hi a han la chhuak a, chil an chhak an chhak khum te te a, boruak boruaka an pen an pen vir pah chuan Baraba, Baraba chhuah rawh an ti vel a. Nu pakhat hian, Aw, a sir, engtin nge chutia i tih theih le? He Isua hi i nupui Abigail-i thi lek leka a nat khan a ti dam a ni lawm ni kha? tiin an au rawi a. Pilata chuan mipuite an ngaihna turin a kut an phar leh a, bengchheng pawh chu a han reh leh a, A nih leh Isua hi engtin nge ka ti ang? a ti a, an chawl deuh tlat a. Aw zawi leh ki hniam deuh hian, Krista in tih a hi, tih pah chuan mitangpa chu an mit sir a. Hetih lai tak hian mipui zingah chuan mi pakhat, puithiam emaw ka lo tih mai chuan mipuite chu dar tangka a lo sem zar zar a. A ban phar chho pah chuan kheng bet rawh tiin ring deuh hian a au ta a. A han hawiher chuan tu dang a lo ni lo va, hmana kan workshop a sal anga rawn kal kha a lo ni a. Amah chuan Makedonia mi a inti a nih kha. Khatia tangka a pek ho te khan a au chu an lo zawm a, Kheng bet rawh, kheng bet rawh an lo ti ve a. Pilata chuan, Engtin maw? In lal hi ka kheng bet ang maw? a ti a. Puithiam ho te chuan, Kaisara lo chu lal dang kan nei lo, an lo ti a. Mi tam tak lah chuan Nazarene pa chhuah tir duh a autu hmeichhia te ka te an lo hup sak si a. Chutiang a nih avang chuan a ni ang chu, mipui dang zawng zawngin Ti boral rawh, kheng bet rawh ti ta vek ang maia an lanna ni. An au thawm pawh a nasa reng a, kan awmkhawmna tual zawl te chu chim dawn ang maiin an au thawmah chuan a nghing dur dur mai a. Bartimaia kha vawi khat an au ve leh hram a, a au a ni tih ka hriat chian hmain Makedonia mi Makedonia mi ka ni intipa khan a hmaiah a va beng thuai mai a, a ka atang chuan thisen a lo chhuak zawih zawih mai a. Ka thin a ti rim ta riau mai a, chu en thla tupa chu ka man lawk a, a ban ruh kan elh tliak sak rawp mai a. A na ti chu a ṭe vak a, a tlan bo ta a, ka hmu thei ta lo va. Chutah kan hawi leh a, Nazarin pa lo ding ngawi reng chu ka va hmu siah mai a. Ani pawh chuan min lo en a, kan mit an intawng chiah chu ka zak hle mai a, a chhan erawh chu ka hre si lo. Mipui chu an reh leh ta thuap mai a, Pilata chuan thu engemaw hi a sawi a, a hmel chu pharin a bawh ang maiin a var a. A hmel chu pharin a bawh ang maiin a var a, a aw pawh a teng perin a danglam zo vek mai a. Mak ka tiin ka ngaihtuah nasa hle mai. Mi tih duh dahna ngaihsak mi tih duh dah a ngaihsak thihna te chuan a thinlung hi a la ti zam ngai lo hle si a. Engvangin maw enge a tihsual an ti leh a. Mipuite lah chuan kheng bet rawh, ti boral rawh an lo ti leh dual dual mai si a. Sal pakhat hian tangka rawthleng dar hian Nova tui awm hi a rawn chawi chhuak a. Pilata chuan chu tuiah chuan a kut a lo hnimin a lo sil a, tah zet chuan mipui chu an reh hneh kher mai. Ani Pilata lah chuan, He mifel thisenah hian ka thiang e, en ula hre rawh u, tiin tuino chu a la a, chhuatah chuan a paih keh ta thuai mai a, a keh darh hneh kher mai. Eng emaw chen chu no kehsawm chu a en reng a, a lehhawi a, rorelna pindan lamah chuan rang takin a lut ta a. Mipuite chuan thumak leh rapthlak tak mai, a thisen mawh chu keimahni leh kan fate chungah tla rawh se tia avin anchhia an inlawh ta a ni. Chu mi hnu chuan Pilata chuan min ko leh a, khawpuiah kal a a duh anga thil tih khawpuiah kal a a duh anga thil tihsak turin min tir ta a. He pa Isua chungchang hi ka ngaihtuah nasa mai a, eng ang mihring nge maw a nih a, mi reng reng hian an hmangaih loh vek leh an huat hle mai hi ni le Tiin ka ngaihtuah a, amah ang reng reng hi tumah ka la hmu ngai si lo va. Praetorium-a ka han kal leh chuan ka thil hriat tawh a zawng a mak ka tih leh ka thinthawng em em mai ka han hmu ta phut mai a. Nazarene pa chu a kut pahnih ban a tawn beh tlat leh a hnungzang saruak a awm ka han hmu a, a hnungzang chu hruihrual a vuak hrep a ni tih ka han hmu nghal a. Sipai pawl lama mi Jason Jason-a chuan hruihrual chu Prabhas-a a lo tlan chhawng mek a. Chutah Prabhas chuan hruihrual chu a la a, a theih pa tawp maiin a han hlap ta a. Chutianga Prabhas-a'n a han hlap tawh hi chu an aa buai hle tawh mai hi ka hmu fo tawh thin a, ka hmu fo tawh thin a. He pa erawh hi chuan chhete pawhin rawl a chhuah lo va, na ti tih hriat tak erawh chuan a thaw hawlh hawlh a. Amah phuar behna savun hrui fei tak avang erawh chuan leiah a tlu lo mai chauh a ni. Chutia ka en reng lai chuan Prabhas-a thinlungah chuan hlauhna engemaw tak lo awm thut ni awm tak hian han vaw leh tur chuan chakna reng a nei ta lo va, a hruihrual ken chu leiah a thlauh thla tawp mai a, a mitmeng te chu a dur khuih mai a, theihpa tawpa na a han vuak leh chu a la tum cheuh va, An chhe bun ra tak tak chhak chhuak chung chuan a kun a, a savun hrui hrual thlauh chu chhar leh an tum lai tak chuan Nazarin pa chuan a lam hawiin a va en a, chutia a va en hmel a han hmuh chuan Prabhas-a mitmeng rum zet mai chu a zuai nghal rawih rawih mai a. A lehhawi a, a hnung lamah chuan a tawlh kir dawr a, a hmel chu hlauhna leh zahna in a khat ta a, kan bia a, mi chhang miah lo va, engtin nge zema a thinlung chu Rawn khawih zawng ka hre lo va, ka hriat chian tak em em erawh chu kha mi chin kha mi chinah khan Prabhas-a Prabhas-a ka atangin anchhia a chhuak leh ngai tawh lo a ni. Licinius-a pawh chuan a tawk e, tuman vaw tawh suh u, chuti lo zawng kraws phurh tur in lo ti zang a ni lek dah ange a lo ti bawk a, mahse chu chu a sawi tum tak niin Ka hre lo ru ve tlat mai a, a chhan chu a khur nasa ve em em si a ni, hlauh nei ang maiin. Tichuan, mitang chu an phuahna te an han phelh a, thu tura thu an han pek chuan chau tak mai hian thutthleng seiah chuan a thu hnawk mai a ni. Zankhuaah a chung thu an rel lai zawng zawng khan a ding tluan chhuak zak mai a ni si a. Tunah chuan ram hrang hrang Tam tak atangin mi chi hrang tam takin min lo zawm tawh tih ka hre ta a. Chung zinga mi pakhat chuan Nazarin mi hmaiah chuan chil a han chak thawt mai a. Midang pakhat chuan tukverh bula hling buk chu a han thliak a, enge tih a tum tih hre lo chuan a che vel chu kan en reng a. Hling kung chu lal lukhum ang deuh tur hian lu vet tawkin A han phiar kual sawk sawk a, sawi lawk set set lo chuan na deuh mai a nem chungin mi tang lu ah chuan an khum tir a, chutih pah chuan en teh u in lal hi tiin a av a, engemaw chen chu mite pawh an ngawi thup an ngawi thuap a, a chalah chuan thisen a lo luang chhuak a, a hmai dang takah chuan a luang zawih zawih mai a, mi pakhat hi a rawn au thawt a, Prabhas-a chu mipui lamah chuan a zuang phei a, chu hmusittu chu a va beng thlu tawp mai hi ka va hmu a. Thin ur zet mai hian a bulah chuan a ding ta reng a, mite thawm chu a reh leh zual a. A chhan chu ka lalpa Pilata ngei lo kal thawm ri an hriat vang a lo ni a. Pilata chuan, Kha mi kha man ula, phuar rawh u, a han ti a. Sipai zinga pathum chuan Prabhas-a chu man turin an va chelh a, ani chuan a lo nghawk thlu vek mai a. Midang engemaw zat an lo thawk leh a, chung ho chu ka lo hnar kir a. Lo kal rawh Prabhas, kan tih chuan mi han en a, naupang chhia ang maia thu awih hian a kut khing hnih chu phuar turin a rawn phar chhuak a. Tichuan ka phuar a, tan inpuk lamah ka hruai ta a. Pilata leh Licinius-a chuan min rawn zui a, roreltupa chuan, Pathiante hmingin kha palian tak kha ka duh zawng tak a ni, buaina a reh hma zawng chu tikhan lo kawl hrang mai ula, Licinius, chu mi hnu chuan chhuah leh mai rawh u. Galili pa chuan thian pakhat a chhar ta a nih kha, nichina ka hrilh tawh che chung thu pawh kha en fel ngei bawk la, a ti a, a kal hrang ta a. Prabhas-a chu khaidiat chuan an thlung tha a, a la thaw deuh halh halh a. Kei chuan dam takin thianpa i pa hle mai ka ti a, ani chuan aia pa zawk fe ka tawk ta a nih kha Sipia dam takin a ti a, ka kalsan a, kawngka ka kan tep tawh tihah chuan mi han au leh a, Sipia thil pakhat kan chah leh lawk ang che, i fapa Hermas-a kha heng thil thleng zawng zawng hi hrilh vek ang che a ti a, ka kalsan ta a. Licinius-a chuan pawnah mi lo nghak a, ka va chhuah chuan Sipia, hei Rufus-a leh Quintus-a te hi hruai la, Kalvari-ah kal ula, hmun chu lo va buatsaih rawh u. Misualte chu an lo thlen hunah mi tangte chu khenbeh an nih thlengin in kutah a awm e. Rufus-a leh Quintus-a khan suam hmang pahnihte kha an khengbet ang a, nang chuan Nangmah ngeiin he Isua hi i kheng bet tur a ni, tiin mi lo hrilh a. Kei chuan, Ni lo ve, ka pu, hei kher hi chu mi tihtir lo hram ta che, khawngaih takin, tiin ka ngen a. Ani lah chuan, In pawl ho zingah hian nangni pathum bak hi rintlak ka hmu lo a ni, ngaithla teh Sipia, buaina a awm ngei pawh a rinawm a, khawpui hi dan lova che mi Khawpui hi dan lova che misual, hnam hrang lo kal khawmin an khat a ni mai a, keini lah kan tlem si. Kirias-a sipai ho Suria atanga lo kal te lah chuan min la rawn zawm si lo va, buaina thleng lo tura boruak vawn daih hram a tul bawk si, a ti a. Kei chuan, Ka pu, ka nupui Susani leh kan fapa Hermas-a te hi Nazarene pa zuitute zinga mi hi an ni ve si a, ka ti a. Licinius-a chuan, Tlem lai deuh atang khan he thu hi ka lo hre tawh asin. Mahse, Scipio, he pa hi i lo en chiang em? A hmelma te ngaihdamna leh dawh theihna, tuarchhelna te chauh lo chu, khawvel nun hlimna te thihna ina a tihdam hma loh chuan thil dang atan a tawngtai ngai loh hi i hmu lawm ni? a ti a. Thil eng emaw han sawi leh ka tum tih a hmuhin ka kokia a kut rawn a kut rawn nghatin ka mit ngeiah mi han en a, Scipio, Rawmi i ni lawm ni? Tiberius-a hnuaia awm sipai i ni lawm ni? a han ti deuh khalh mai a, thum vawr lung chu ka chanpual atan a lo tla ta, ka lu ka kun a, ka pawlte zingah ka kir leh ta a, ka Ka kal chu mi a en zui reng a, ka rilruah chuan thil hmuh fiah, thil hmuh thiam fiah tak ka nei a, chu chu Licinius-a chuan tuna ka tih tur hmachhawn hi a duh zawng a ni bik lo hle tih hi ka hria a. Kei tih loh midang reng reng bulah he thil thleng he thil thleng chung thu hi sawipui a duh lo tih pawh ka hrethiam bawk a ni. Keimah lamah chuan he mini hian ka tluk loh mi ropui tak tak pahnih ka tawng a ni tih ka hria. Pakhat chu mi pakhat ka lo hmuhsit ve em em, khenbeh tura awm mek chu a ni a, a dang chu mi pakhat ka lo huat viau mai, tuna lung in a awm mek chu a ni.